Awle, thlirtute chibai leh vek ule. Vawiin hi May ni 21 kum 2025 nilai ni a ni a. Tun tumah hian tunlai khawvela thil thleng hrang hrangte kan bih chiang leh dawn anga kan hriat theuh angin Tunlaiah hian a bikin chhiatna thleng hriat tur a tam em em a, tuilian, thlipui leh lirnghing chungchang phei chu nitin deuh thaw report tur a awm a ni. Hetih mek lai karah hian tram te pawh a tla mek zel niin a lang a, amaherawh chu tram tlak dan erawh hi chu bu leh bal thar kawnga harsatna vang ni lovin mamawh ram chhunga lut tur dan avanga tram tla te a ni tlangpui a. Heng tram tla te hi a bikin indona-in a thlen tiin kan sawi thei awm e. Tunah ngei pawh hian kan hriat theuh angin Israel leh Gaza chu hun engemaw chen an indo tawh a, hei hianin nghawng tam tak a nei a. Tun dinhmunah hian UN chuanin thuchhuah a rawn siam ta hial a, tanpuina chaw leh tui bakah damdawi hrang hrang te an mamawh ang thawn luh a nih vat loh chuan Naute singkhat sangli chu ni hnih chhungin thi thei dinhmunah an ding tawh a ni tiin UN chuan thuchhuah a rawn siam ta a. Hmanhmawh takin anmahni tanpuitu tur bungraw hrang hrang phurte chu an tlan luh vat a ngai ni tiin thuchhuah an rawn siam tawh a ni. Nimin thawh leh ni khan UN chuanin truck za Gaza a tlan luh theihna tur permission a pe chhuak ta a. Kar 11 chhung vel Gaza kawngpui hi dan a ni tawh a, hei vang hian an mamawh hrang hrang te chu duhkhawp an hmu lo a ni. UN Humanitarian Chief Tom Fletcher chuan tiang hian a sawi a, Gaza naute singkhat sangli chu darkar 48 chhungin chaw an mamawh leh anmahni enkawlna tur hrang hrang te an dawng lo a nih chuan an thi dawn niin a rawn sawi chhuak ta hial a. Thawhṭanni liam tak khan truck panga te chu Gaza-ah hian an lut tawh niin a tarlang a, amaherawh chu truck panga ringawt hi chuanin an mamawh a phuhruk zo lo niin a sawi a ni. Gaza-ah chaw an thawn luh te hi Hamas-in an ruksak dawn lo tih hialin BBC hnenah a hrilh a ni. Tun dinhmunah Israel nen an inkar boruak a ṭhat loh em avang hian An mamawh hrang hrang te pawh Israel hian an hrek avangin an duh khawp an hmu zo lo va. Sawi tak ang khan naute leh nu ina a mamawh ang thil hrang hrang te pawh tun dinhmunah hian an tlakchham tawh avangin an hma bak chu thi a ni ringawt dawn a, hei vang hian an mang ang tawh viau niin a lang. Hetianga buaina leh harsatna an tawh hma chuan nitinin Gaza-ah hian mamawh phur truck chu zanga vel a lut ziah thin niin a sawi a. Amaherawh chu October ni sarih kum 2023 atang khan hei hi a danglam chho ta a. A chhan chu Hamas-in Israel an bei avang khan Mi sangkhat zahnih laiin nunna an chan a, tin chu bakah mi zahnih sawmnga te chu man an ni bawk a. Hetianga boruak a kal chhoh tak avang hian Israel chu an thinrim khawp mai a, chhan letna an nei nghal vat a, kawng hrang hrangin Gaza hi hrekna an nei chho ta a, an mamawh hrang hrang nitina Gaza lut thin te chu Israel hian an dan pin sak ta a ni. Kum 2023 atang daih tawh khan hetiang hian Israel chuanin Gaza hi kawng hrang hrangin a lo hrek tawh avangin tunah phei chuan chaw leh ei leh in tur bakah damdawi pawh an hmuh mumal tawh loh vangin thih hma baka thu hi an tam viau tawh niin a lang. Gaza Health Ministry in a tarlan dan chuan Thawhlehni nimin khan Palestinian 38 te chu Israel in Tlawhna hmang an bei avangin an thih thu an tarlang a ni. Gaza lam pawh hian Israel hi tianga an beih deuh chhian avang hian an dik bik lo va, hei vang hian Israel-in huaisen tak maiin hma an la pawh hi thil awm tak a ni. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan nimin thawh leh ni khan thuchhuah a rawn siam ve leh bawk a, October ni sarih kum 2023 ah Gaza in Israel an bei avang khan Israel hi a thinrim khawp mai a, hnehna an chan pumhlum hma loh chuan Israel hianin a bei zui reng dawn tiin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan a sawi chhuak hial a ni. Hemi hnu hian UK chuanin Israel nena inbiakremna an neih chungchang Free Trade Agreement chu a suspend nghal tih an tarlang a. Boruak a sosang chho zel dawn ni pawhin a lang. Gaza Health Ministry in a tarlan danin May ni 19, Thawhṭanni liam tak khan air strike thlawhna hmanga darkar 72 chhung Israel in Gaza an be avang hian Palestinian 300 lai an thih thu an report a ni. Tun dinhmunah Health Ministry chuanin mithi hi a hmai tamin an pun chhoh zel thu a tarlang a, tunah hian Indo atang khan an chhuh danin tun dinhmunah mi singa 3000 laiin nunna an chan phah tawh niin an tarlang a ni. Hetiang hi tun dinhmuna Gaza ina an tawn mek a ni a, indona a thlen tawh phawt chuanin a tuartu chu mipui an ni thin a. Tunah ngei pawh hian Gaza chuanin an tuar nasa tawh khawp mai a, an hma bak chu chaw ei tur nei lova thi a ni ta ringawt mai a. Engtiangin nge hei hi UN chuan a kalpui chhoh zel dawn hriat a ni lova, amaherawh chu inbiakremna an neihpui chuan Gaza mamawh hi an thawn luh theih pawh an inbeisei a ni. Hetianga kawng an block avang hian Gaza-a mi makta duai hnih te chu rilṭam avangin an thi thei mai dawn ni pawhin tarlan a ni bawk. Chuvangin tun dinhmunah hian an mamawh ber chu chaw leh damdawi a ni a. Engtiangin nge hei hi an dawn ang tih erawh Israel thu thu a ni a, Israel in khawngaihna an nei nih chuan rilṭamin an thi lo vang a. Amaherawh chu Israel Prime Minister in sawi dan erawh chuan hnehna chan tumin theihtawp an la chhuah zel dawn niin a tarlang thung a ni. Pakistan lamah pawh ṭam hi a tla dawn niin a lang a. India leh Pakistan hun engemaw chen an inhirngho hnuah Pakistan lam hianin an tuar ta zawk niin a lang a, an economy a that tawk lo vangin anni pawh hian kawng hrang hrangin an tuar chho dawn niin a lang a. Tun dinhmunah pawh hian Pakistan ramah hian mi makta duai khat leh nuai sarih te chu emergency condition ah an ding niin a lang a, chaw ei tur hniang hnar an neih lo vangin rilṭam avangin thi thei dinhmunah an ding ve mek tih UN Food and Agriculture Organization chuan an tarlang a ni. Khawvel ram pumpui hi nakin lawkah chuan hetiang hian kawng hrang hrangin buaina kan la tawk chho dawn niin a lang a. Indona thlen tawh chuan economy in a tuar thin a. Hei hian kawng hrang hrangin nunphung a ti buai a, ṭam a tla ngei ngei thin bawk tih kha kan hriat a tha awm e. Awle kha kha tun hnaia thil thleng hrang hrang kan tarlan theih chu a ni a. Video dangah thil thleng dang a awm chuan kan tarlan chhunzawm leh dawn nia.